Vanbawng atangin good morning ule. Hei tukin chu Vanbawnga ka pi te pahnih nen kan lo lang a. Zing dar ruk rik hma atangin an rawn leng a. Ka ngainat em em min duhsak tu te an ni. Ka pi Tawni hi kum engzah ngei nih tawh le? 72. Aw, ka pi Lalchawi. 78. A va lawmawm ve aw, ka pi Tawni phei chu ram hna a la thawk a, a la feh chek chek reng a ni. Enge han sawi ve duh te i nei em pi? Mingpui hi hei min hmangaihtu a ni a, lawmawm ka ti a, tute hi mi pawhin i nei fel lutuk min ti thin a, chuvangin Sangtei te unau zawng zawng leh Mingpui te unau zawng zawng hi min hmangaihtu vek an ni a, ka lawm khawp mai a, anmahni zarah Tiang hian sil leh fen pawh nghei reng reng lo, damdawi thlengin an mi tum a, vawiini hi thleng ka ni e, chuvang ka lawm khawp mai. Ka pi Lalchawi i eng emaw han sawi vel a? Hei Mingpui hi min hmangaihtu a ni a, chuvangin hei a lo zin a, hmuh lo hlauhin zingah kan unauin kan kal a, engkima min ngaihtuahtu a ni a, damdawi inah te pawh kan kan kal tlang te pawh a min hruai fo thin tu te pawh a ni a, chuvangin hei tukinah pawh a hmel hmuh lo hlauhin kan kal a, a ni mai Pawh ni lovin an hruaia te, zaipui te an unau hian min hmangaih vek mai a, kan inhmuhna apiangah te hianin eng pawh ni hum nei lo hianin mi hi an chhuah lo reng reng a, ei leh inthleng mai hian mi an duhsak a, an unau za chungah pawh hian lawm awm ka ti a. Engkim ka harsatna te pawh hei Mingpui hnenah hian ka hrin ang mai hianin ka duh te hi ka sawi thin a, ka buaina te ka sawi thin a, ani hian min tihsak zel a, a hnena awm hi chu thlamuan thlak hi ka ti a, khang te kha ka han sawi ni hi Sangtei teng te thleng Pawh hian min lo la duhsak em em te hi ropui ka ti a, ka lawmthu ka han sawi a ni e. Hei a lawmawm mahse in ti zahthlak em em kan tih thei a tlem si, hriselna tha tak neiin lo dam reng ang cheu aw.